mà chú phật đâu anh ấy lấy tiền chỉ về booking mọi cú nằng nằm tiền rèn teu lal pa chú phật la bị tiền rèn teu mà chú phật đâu anh ấy lấy chú cần chú anh sa in lal pa thu tak chú kum khua in don sia lal pa chú phật đâu thiên mà cố nên trồng trái lal pa kan thiên mình hoài tu mình sáng ni som ni pakhat tho tan zan ma saber mai min ruai thlenga kan loma lom thu kan che alpa zane kan hun man to te inhena kanon la na kan hun zong na yang che ifapa isu krista mingin kan dile amen so kan in khom tan tu nula vila lompui committee member lo som pi bung thum ta so pati na changin muto reng inti kan nilova fam kim to reng inti po kan ni heklo krista mi man chan tu kaman the da lo mo ti in a min po to kan ni o naw te o mana ka ingai lo ama ero tu he thil pakhat hi ka ti chin nung lama thil om te tu the ngila malama thil om te tu ba banin krista isa pathian tung lam po than lo man motorin tiam tin nam tu ka pancha cha la ne ti chuan puitling apiang ti tang ril point I omang o tin eng ko nga po ril rodang lampo in lo ni chuan tu po chu pathian in ala sha ti rang te o eng po ni sela kan thlen tin atang khan ma ison zelang o an bible tang ta te lel pan kan ta ta mal min som ta ro te chung chayang o lel pa kan pathian do tak nim mangai to voina anang man min om puin te min ve na zong sunga lom thu kan shil te a kum chang ni sam ni pakata KGP te inkom na hun sa ber nang man min shai thling le a lom thu kan shil te a ni ma se nang man min mu le min shat angin en khovel borak te na adir lo wangin in thang hi ma nang ma pol ho thel in kan om lova ni ma se ma an in lum changa nang ma be ho theya nang ma rem shat na te min pe ka wangin kan lom em lom thu kan shil te ni tung kum thu jong KGP te kan kan na tora nang man min om puila har sanna to thena te shang laka nang man min ven turin ikong ina kanon deal te ni tung jong tong te ka pai sa ki sa min kanon dele amen secretary lo som Christian Thalai Paul Ramlun North Branch KGP member zong te thole la kan lalpai so Krista mingin chibai ka bu ka cheu hei kum thar kan lo chuang kai le ta kum thar chibai Christian Thalai Paul member zong te kanin bu kani thiu tam tak han puan na hun ani lova apoi mot lang pui hi han puang ila tunkar kalta inrin ni ya khan branch committee ni leng in nei ania chuta kan hriat tur om te han puang ila pakhat na chuan kumin chungin online in khom kan nei hi chun zom le ani dona maro chu zoom chau mang lovin YouTube live lampang te po man tu mania member te kan in hriat tir loka member te in khom lama tran la deuh tur te I thanem taka thanem ngai taka in khom atel tur ten kan in so mani apani na chuan group thendan chungchanga nikum lama kan in thendan kha rin le mai turania group leader secretary le advisor te po angai rin ani pathumna chuan group froi tu ten tunkar chung amokar le chung velin KGP member te hanron zong le dona in faith promise in tiam na form te po semin tunkar chungin kanin le achevela ten ron kal le dona ni emi rual hian Christian Thalai la du tur po anron zong le ngal don ani palina chuan kar le lam in khom program han puangila kar le thotran zan in khom program he tiang ani roi tu tlang wal roi zela committee member ania tran tu nula maina larin moi committee member tu hril tu upa cbek nging lova kotran committee ayo ania special item hi nula lal mangai sangi group 6 nena train kan be sei don ani kar le lampang hi pathian in remati chuan YouTube live manga in khom na hi buat sai tu mania member te po a link te mo I kan lu theina tur te kha documentation and publicity lamin meron thon le tura ngai la a thome khati zong kha kan pon tur nei te ani pathian om puina le suina kan donga kum sang hi som hi le pakhat dam takin kan han thleng le thei te hi pathian hena lom thu soi zelila
tu nang hun thleng tur hian theina engma kan nei lo ani tih hrevek kan ni awm e hemi kawngah hian pathian hena lawm thu sawi hi kan va a lawm thu sawi na te pawh kha mi mal la nei lo te kan awm ani chuan nei molmol tur kha kan in sawm masa ni se pathian hena atharin lawm thu i sawi zel ang u tih kha thu hma tan kha nei lok ani e kan thu sawi tur te kan sawi tak tak ma in hei kan thu sawi tur in buat sai hun chhunga hi ri lem lova branch committee zo atang khan kan in buat sai na chu akal ani deuh mai laptop lama te khan chulut zungzunga ama ro chu hei that takin kan ti thei don tura kan ngai lain pathian in chula ti zok te pawh ni mai theia thu sawi dawn a ruaya anuar tlat maya kan thu sawi tur in buat sai na lai ama ro chu kan sawi thei tho tura ngai ila pathian in tum chop pathian ania experience te pawh min pezel tura kan ngai kan tran tu khan ka thu sawi tum lai bor chang kha ron chiara amai ro chu kan hriat thar le kha a tha thoin kan hria kan siar non vele hrim hrim ange Philippi bungthum chang som pali tang khan Krista Isua pathian chunglam ko chan lo man huturin tiam chin lam chu kapan tral ani ti chuan puitling apiang chu tiang ril ru puin yo mang u tin engkonga po ril ru dang lam pu in lo ni chuan chu po chu pathian in la hria tirang cheu engpo ni sela kan thlen chin atang khan ma ison zelong u an thu chia telal ban kan zata man mi som sabro se amen trong trying u lalpa ngam pathian du tak min mangai tu imi mangai na te imi khongai na te awangin ramhun not branch KTP te kum sang hi som ni pakhata te in khom na hun chun zom le thei tura hun tha min pe ka wangin kan loma zanin huna po hian chutiang in khom kan nei mek ka hian I thu cha te kan soi le don ani eng I thu cha kan soi tur te hi angai thatu te ta na mal som na ni lalpa hlok na kong khat tala kan chan the na tur ta na mal min som sak ka du e chumi tur chuan I hnen kan ron di le Isu Krista hengin kan ron di le amen zanina hian hun rei lo te chung soi kan han tu manga kan soi ta kan khan engpo ni sela kan thlen chin atang khan ma ison zelang u ti kha kan thu bui tur ani don ani engkonga tenge ma kan so nang ti la ya kha han soi ngal mai doni la KTP te hi kan lian thama mi chi sang tu na hin kan meka kan din mun te poi nang lawa kan ti mek te poi nang lo thina ni chu tiang deuh chuan a sang deuh thlia in han soi chho don ila a tho me pakhat na chuan office te hian kan thlen china tanga ma kan son hi apoi mo in kan hria office na tho kan nual in a hria ta sarkar na kan thoka anuam chin le kan du china hian sarkar na thok te hi kan mai ang ti kha kan hlawa KTP member kan diang in social kai lo le mi faklo kan ni theina turatan khan sang hi som hi pakhata hian kan in fui thar ni se a then thei chu thian te na han ke bare ngai ang chi te hi a theia henga hian office lama na thok te abik takin midang tran pui tu zo ka kan trana than hem ngai taka sarkar na humin thok turin du sakna an hlan cheu ni panina chuan kut na tho chungchang kut na tho hi apoi mo khop maya kut na tho na telo hi chuan mihring hi kan nung theilo tila adikome amei ro chu kut na tho hi zak deuh kan thinin alanga hengte po hi kut na tho te hi aza thak lo ni ti kha tuna po hin hanin hre thar le ta hrim hrimila a thome kut na tho
tel lo chuan ram changkang kan ni te pawh hi engmah an ti thei bik lo ani ti khan hre tai la kut na thoka thanem ngai taka kan pathian thu chuan beka thlan tui luang zoi zoi a thok tur ati kan yang khan thlan tla lo hi chuan le rim taka thok lo hi chuan engmah hi duang ani mai thei lo ani ti kha hre thar ila kut na thoka thanem ngai tur khan sang hi som hi pakhata hian kut na thok tu zong te ti mai la kan in fui thar ni se tun lockdown chung te pawh khan abik takin driver kan han ti te zirtir tu thoklai mek te zinga pawh le na mani na von lai han ti rem chang hri lo te kut na thok lop han hriat te kha alo moma kut na tho hi hre tur ani lova kan lo changkan sanang ti te pawh hi a hlo omani tun huna hian kan nula tlangwal te pawh niang chu kan fing chho zel in a hriata keimah ni theuh hian kut na tho mai baka hetiang ang chi han ngai san na ril ru te khan pu chho zela man deuh te kha chuan kar nei mawi deuh han ti te emaw in thuam na tha deuh han nei ang chi te kha nupui pasala te pawh kan in zonga moni chu han ti thei tur kha a awm dewa amero chu tun laia chuan kan han thlir chu mail te chu ni bok thin ma se pon lam lan dan mai pi lama saving anei thaim han diang chi te pawh hi ril ru hian adap tel to ni te pawh na hriat chung chu thalai kan diang pawh kan ti tur ania kut na thok ani chuan saving kan nei that te kha angai sarkar na kan thok kan nei pon saving kan nei that angai boka chutianga konga te pawh chuan ma han son zel ila keima ani tan zel ania nakin hun kan thlir angaya kan nu le pa tenghen chan reng thei kan ni lo awangin hemi konga pawh hian ma son deuh kha tum zelila kum sang ni som ni pakhata hian kut na tho hre lo ila tin a thok mek te pawh khatiang khan thanem ngai taka thok tur khan kan in fui ani tin adot lea sum don na chungchang hian soidon ila sarkar na hian min dai vek lo ti hi kan soi fo thina sarkar na hi du maila tho turom don reng lo ti kha chiang reng mai a chu wang chuan sum don hi kan kalpui tam chho ni te pon a hriata tung huna hian sum dong kan ti te le sum le hemi konga han tlan te pawh hi tun hnai chho a hian kan pung chho ta zel ani a thakop mai a lo mama sarkara in hat lo sum don na kalpui tam te hi ram changkang te hi ani du khop mai a chu wangin hemi konga hian tran la deuila ma ni to ka sum don na han kalpui te pawh kha in zir chho zel ila a tho me hemi konga hian te rei pe ero angai thin khop mai a then te chu han lian sa ti mai ang nge mo deuh taka tanga bul tran tum te hi kan om thina heng hi angai kher lova bul tran na hi te hle ma se atop na ar deuh khan sum don na poi akal pui the ni ti hria ila chu tiang tur pawh chuan in buat sai mek te le tu na sum dong mek kan omani pon kan in fui ni se kan thei ang tokin ti khan ti chho zel ya sang hi som hi pakata hian ma son zok sum don na pawh hian hlok zok an hem ngai zok tur khan kan lama sum anei tu ni lo engemaw dor ngak kan ti hang chi te private a vai thok kan omani pon khatiang te tan pawh khan thanem ngai zo ka tho kuma te puang taila rin om taka thanem ngai taka thok tur khan kan in fui ani sang hi som ni khan kan ti thalawe ti na lam ni lovin sang hi som ni pakhata hian pathian hre chunga heng kan na thona te hi kan chun zom ka du sak chewa chumi tur chuan kan fui cheu ani tin zirna hian soile taila zirna hi apoi mo khop maya zirlai po KTP a hian kan tam
ani KTP member zirlai mek ten zirna konga hian tran kan la ka ngai ni ti han se thar le taila zirna hi apoi mo a ramchang ka nga piang in zirna an ngai poi mo mo ti mei tur ania kan zir theya zir tur din muna kan la ding ani chuan thei patop chu hi kan ti tur ani apoi mo ni ti hi zanina hi ka in sil thar le ani zirna hi sap trong te po han bel zau taila education is all round development antiangin zirna hian sarkar ha tho chau ni lovin kan nun pui chunga eng kong sanga kan develop na hi akeng tela chumi tur po chun zirlai ni mek te po hian ril ruat chu daila he ka zir mek na hian sarkar na amo IAS kani na mo doctor kani tum na lampang chau kok lovin kat na tho na tur kha eng po ni se ka ma eng po om se chung chu hlo ting ta ka tho theina tura ta na development na tan chun apoi mo ni ti she tharila zir na hi iwar sau sawang u thanem ngai takin sang hi som hi pakhata hian zirna I chun zom sau sawang u ti khang kan som du bok cheu ni atot le chuan kan thil ne ya han ti taila KTP member kan nia thil kan nei te amo asum le pai zong te pon yang chu ala tam lo te pon mei the amero chu he khovela kan omio awangin sum le pai in tlan chiak na te amo khatiang mamo om na khovela ni mio awangin heng hi kan ngai ven angai tel ni pathian in min ti sak ve kang ti a handa vek theilo chin ani awangin sum le pai kan nei thil te po hi kan nei bel zel anga ya chu mi ril ru te po chu kan put anga ya ni masa aya nei tam kan tu manga chu tiang chuan keima ni te po kan thorim deuh anga ya kan thil nei ate po kha apun deuh lo chuan mi hring hi apa ngai renga kan om chuan ma kan son theilawa kan nei ngai reng kan nei chuan ma kan son don lo ani chu wangin kan nei mek te po hi kan ti pun angai awangin chu mi ti pung tur chuan KTP member te hian tho hre kan nei tur ani lawa tin kan thil nei ate po chu ti pun kan tum zel tur ani ti kha hria ila china kan soita kan khan saving te po kan nei thin chung kan saving te po chu kan ti pun zel angai ni ti kha hre thar taila chu mi tur po chuan atharau lam thil te po a khoi thei tho ome kan in buat saya kan ti akha anga ya kan ti pun akha anga ya ni pathian thu a khan kan huwa talent chungchang a khan hemi chungchang hian soibel lokila talent khat nei tu khan talent kha aphum de mai ni atipung lawa amero chu in nei tu paron ho nu khan ati pun lo chan te le ada chan te an shil khan in nei tu pa athin rima chu wang chun talent som nei ne na pero ati a pek irtani khatiang de khan keima ani te po sum le pai chau ani lo keima ani a theina thiam na kan nei te poi kan ti pun anga ya he kan thiam na kan theina kan talent te po hi ti pun anga ni chu tianga kan ti pun lova angai angrenga kan da kan pek chu lo chuan nakina lak sakin kan om ve theya chu wang chuan he talent te khin thu atang te po hian ti pun poimo zia te po a hriat thei ome chu kan ril ru a hre thar zelila adot le tan chuan KTP te hi ko hran kut ke ni tura buat sai te kan nia chu wang chun ko hran kut ke kan ni hi apoimo a ko hran kut ke ni tum te poimo ni ti kan ni theyang kan ti chuan ko hran program ngai poimo te ko hran inati tura ti te ko hran taka kan nun te ko hran tran tlat te hi ko hran tana kan ti thei chu ni tuna KTP member te hian chumi tur chuan kan in fuya ko hran kut ke ni tum zelila sang hi som hi pakhata hian kan thlen chin atanga mason zelin ko hran kut ke ni thei tur hian tran ila thar zelang u KTP lama han lu tila
KGB te po hian ma in ma son tum tai la a tho me engang din hun nge kan chel amo ti lam ani lo eng ang po ni la a member amo eng ang suai tu te po ni la kan ti thei tok chin thataka kan ti hi KGB te na kan ti thur ani ti kha hretai la ko KGB program ngai poimo kan ti te thil sang sang awma KGB chunga hian ti tur sang sang te kan in siam thina heng kan ti te thuoi na ni ti kha hri la chung chu sang thi som thi pakhata hian an tum klat tai la nikum lama khan member in khom kim huna te kha kan soi to a zai pol tel thatur te tin in khom te chu tiang anga ti thatur te khan kan hanin fuyan nikum lampang kha duangin thil ati thei tak lo wangin tun thleng hian kan din hun chu hetiang hi ania amero chu khami ba ka khan ti tur kan ne ani ti kha riela KGB te hian ma KGB hian ma son zel theinan a chunga member te hian ti ve thei kan e ni ti kha riela engangin nge kan ti thei in chen lo a then te chu sum le pai zong te pawh ni mai thei a then te chu ata tho zong te pawh ni mai thei chu tiang chuan kan thlen chin atang khan ma i son zelang nga to bera chuan kan tharau nun la hian kan tharau nun hi apoimo kan ngai poimo ber tur pawh ni tharau nun hi nakin hun thleng kan dan tur min buat sai na timbayang rel tu ani wangin tharau nun ngai event lo kan yang ti kha lo ma chuwang chuan kan tharau nuna ma kan son theina turatan tuna KGB member te hian enge ka ti thei ti ena chu tharau nunina ma son theina turatan chuan abul kala tran lo ani pon tran tumila tin tran mek te pon chhun zom zelila tin lo ti hrep to ni ai ngai te pon maya ma son tum zelila tharau nun hi alo than len zel theina turatan chuan kan soi po thinangin Bible chiar le tong trai hi tun huna hian apoimo le zualani in khom te kan han ti thina thavia wa tun huna hian ati theilo zia kan perfect ko me hemi konga hian tun huna hi chuan Bible chiar le tong trai tluka lu hi tharau nun chom nan hian a om lawa chuwang chuan sang hi som hi pakhata member ni tun huna in khom chim tu te hian kan thlen chin atanga ma kan son theina turatan khan Bible chiar le tong trai hi ilo war thar zelang ti kha kan soi du ani khang kha kan han soi thei ni se kan soi tak te lalpan kan zatan mal min som sakro se amen lalpa zanina hun thatak mai min pe a kan lom thu kan thela che zanina kan hun man tak te if I thu kan ngai thak te tin thu cha kan ngai thak tak te mal min som sakla in zanina in khom zong tere member zong ten in pek na tharawa lalpa mal som na kan don zel thina to te in pek na thar nen chanem ngai zo ka sangni som ni pakata irong kan bol thina turin mal min som sak thong che min chanam tu Isua Krista min kan dile amen